สิใบเล่พี่ส่งเตRev Vanlalrova Kinte Ania Sangka Sekwa Sumkwa Pania Khan Pro Pastorin Presbyterian Kohhran Doya Oma Ai zo ku chu nga hun sang sanga tuna rawngbawltute kan kawmna mi poimo tak tak te komna hun kan nei dona ka bula hianin Rev Vanlalbela achua bom ko na ya cheng lai me kan na Upa Lalnunpuia sha se me sha ti na kadam na Kohhran Upa te kan nia bial te kan han bong vea in zirna lama zirte tu kan nia kan them tokin te tem chuan changin rawngbawlna kan somna an om te hian kan an chuak ve lop boka chu tiang chu ke ma chan ka hun man tlang pui deuh kan ka mi chu ni biala Zoram Thar fila Synod in Khawmpuin min tirta a chu minu a chuan FTH ka zita chuan panna mission field da future train min tir khaleta kumruka zu komno aiso theological college mission physiology ka zirtir le a kum sari komno tuna hian missionary training college Synodin principal tan min ta hi ka thok mek ani Poi mom sa der game an omo country chu ka thiang token pathian roi thei turin kan ni pathian ne na hian ka pe a pathian ro ko chau hi ka tumania chu pathian he min the pui pakhat nin ka ria tin adang le chuan hei ka thiang token pathian thula ma hian kain bo sai ve a theology thil ro pui tak pui chu ka ve lem lo amar chu bible bi ka hi pathian token ka ru chilin ka chong chaya chu mi mang chun pathian hianin ka thiang to ko rong ka bol ve na tur to pathian tu ti min pe ve chin nin ka he rawngbawlna hi lo tling hi ka intingam lova amaro chu ka thei to ka kala tho ve zela wang hian hei keima chuan ka lo tling na ka ngaya ka tho theina chan ber chu pathian hi ka ring tlata ka ring tlat hian min tran pui min om pui tlata chu pathian om pui na ka nei tlata wang hian chu ka lo tling na ni in ka ria sang ni song panga a kan Kohhran camping kan ne mo lo mo lian thang Kohhran ta chun revival speaker Upa Lalnunpuia sermon kalauziania ani khan Zoram Thar chungchang soya a sermon ngun tein kalau ngai tha a chu kalauzia ka hla a ka chan tir ta mo chu alu chodan ta ka chu ani ber zo ka topic kan thak to anga kan ram chungchang kan sei do na ni pastor te kan dia ve hi om lo thei lo ba karel ro ka ve ber chu kan van tlang nun hi ani a chura chuan kan value system hi kan ngai lu zong le tha kan ti zong hi adik lovin ka ria chu mi a chuan poisa hian engkim ti thein kan ngai thlat mai poisa du na chu da po chuan kan poisa du da na po chu kan poisa mu na hi enge ngai to lovin poisa kan mu don phot chuan engpo kan ti du ta mai a hi kan ril ro hi kan ngai poi mo le kan tu ber lai hi adik lo ka ti chu mi siam thatur chuan cross la li so cross put puya chu te ga nung sui tu kan ni chu apoi mo ni la li so cross chu midang te ta nun pe so vet na ni midang te ta nun pe zo nun a practical ka ti lai po ei tur nei lo te kan ei ai po pe phar tu kan ni ya kan ha gai po hak tir tu kan ni chu tiang nun chu ke chuan cross punun ta ti chu ni kong din ngai tu kan ya kan Zoram din mo nei kong khata chu lung oi thla tho khata ngai dan kan ya ke chu Mizoram a chau ni lo India ram ne mon thang rang bol thi kan ya Christian kan ni na te kan nge na te heng kan sa khomi na te hi a chuan am ka ti amaro chu ti live vek chuanin tu taka kan din hona hian hemi pathian thuina ge mania na tho da nei he ai thu ka tho hi trolling ka ria kan pian thar kan ti te ring tu kan ti te Kohhran mi kan ni te ko Kohhran mi ni chu kan du mai thataka ra Kohhran mi ni kan du amaro chu ti rol chu Kohhran mi chu eng tin nge nung tu ra ni khalama khan kan du kan pen da ba rawngbawltu rang Sunday school la te henga te ko rawngbawltu ni chu kan du mai amar chu rawngbawltu heng ang nung tur ni ani ti lai taka hian karil ro hi chuan
กันรำถ้าเราลำนุนที่กันตีเวข้างหลังก็ดูโทษเดียวทีสินดินเด็กปุ้ยกันถัดตานี่ดิกซี่อาหอมเตลมโอ้หอมเตเลกัน politics กันนี่ที่ข้อสักนะอินะอักเกนเตลอัเตลโลกันข้อสักเทลนะอันนี้หอมเตลนี่อามาเราจะมิโซรามาเห็น politics กันที่party politics เนี่ยกันสวยปลดนะเฮียดิกลว่ากันนุนดิกตะกะเฟลตะกะมีกันนุนเทนตัวเรน politics ทรายจูกันมาโมเรนเนี่ยให้ไงตัวเราที่ปนนี่หรอปะโมโรกันมินจินเนี่ยเนี่ยเพราะข้าจะจนเฮรัมจุลปาตานี่ที่ตัวเราเห็นกันก็หันไงคนทุกคนเวลาเนี่ยนี่ริกอนมายาปะเทียนตาฟิกันเองกิมเฮรัมสงเลยมีที่ปะเทียนตากันเนี่ยบายสติวลิกก็ตีดานะคะโอ้มังเงโมก็ตีจีอาการก็หันที่ที่ก็ใส่เสื้อแต่นี่มีอะไรบินให้มีปะเทียนรัมจูนั่นแหละปะเทียนรัมมังอ่ะปะเทียนตัวมังมีที่เสียงชัดตุ้มนั่นละไอ้มา politics มังมีที่เสียงชัดตุ้มนั่นละมาเห็นนี่กันเรื่องรัวกันรู้ตัวกันที่เด็กเราเว้ยจังโดนตัวละกันมาอ่ะที่จังโดนตัวนี่ politics ไงเวเน่ไงเวนละเว้ยนี่ที่มีจินตัวแต่เดี๋ยวเราบอกกันเที่ยวทุกวันนี้ทุกวันจะเป็นเที่ยวเที่ยงริมเที่ยวชาเที่ยวดีก็ค่ะตัวละจังกันดิกแต่ก็ใส่ดูจังตัวละเห็นนี่การรำเห็นช่างไงจุกตีการรำมาเห็นดิกนี่อาจจะเชื่อในสุดตัวก็ทุกวันจะดิกนี่มีชั้นช่วงไงก็ดีที่รุ่ยอมเนี่ยจะเชื่อรุ่ยอมเนี่ยที่พอเห็นจะเชื่อชั้นไงนะก็ดีอ่ะที่ชาดูนะเห็นที่เห็นจะอาจจะเชื่อในสาก็ดีอ่ะดิกแต่จะมีตั้มตะกี้จันดิกลงในเอาเหี้ยมปะเทียนมาสมนักอันโดนเนตัวดิกขบินกันรำนุนเหี้ยไลฟ์ political party ช่วยตัวเตมตัวโปโลนี่เสียละข้าไม่ได้คันดิกแต่ก็เรามินเรียลสักเทนตัวละก็หัดินกันไปฮิตจงกันดีZoram Thar malak na chuanin party a tel lavin party zom engma nei lavin independent in MLA bia somli a block din lavin member po lavin ding turin bom hung top turin kanin buat se me katuna hianin adokana tan Zoram Thar chu anin pe a hemi rawngbawlna lo mu ve da min shel thengemo tuna Zoram Thar in hante hi a theory chuan thil tha em mai ni practical a thil hal tak tur ania chuan tuna in malak nei kema mimal ngai dana chuan in hoisen ka ti khota ataka thil ti har de bai tur in han langa mai in hoisen ka ipa point mana min soi pui to bona dona ti da te ke pon kalo ser puya min sera ka hian thiam pui khop mai a pathian tharau thiang le min he tir in ti chuan pe ni khian pha kha ni to lo wa ba se ke chuan a hoisen thla ka ti a in tiang tak tak ai ti thei do na nei chuan thil thatak tur ni in ka ria ma ro chu hemi kara hian soi sel tu te hrathiam lo tu te mi dam tak an oma tin ke ni pastor te ngai point kan hrathiam vek lo chu ani ei zep lo ma chuan kan hrathiam vek lo chu ani ama ro chu te hrathiam vek lo kara hian in mel mak ril rung na sia bang ti khan oma tho ho na zel ni sela tho ho na zel ni sela min hrathiam lo tu te hi kan bel ma an de lo ti atangin min du sak tu te pon ni thei ti atangin khiar ta ulangin chuan in kal zel na po til thazop a thlen thei chu karing ani oi mo khop maya kan theiang ti hi karinga kan trazel theiang ti po hi karinga mo kan ko rona po hian tum kha chu pathian manifesto ti hi ka sei ta ni vena chu riang vai te na chanchin trafil to la pan min ro da wangin ti mo khang chowa kha ka soi to a manifesto sang party pon kan nei ni an nei ta chuan an tlang au pui thina karil ran pathian manifesto ti hi alang thina mo chung de po chung ko thana chuan ka sei ta chuan riang vai te re thei te tu te tan po ei chu chan chin tha pathian manifesto chan in an tla na omanga chumuna chuan ni in hla kan sen khan chumuna chuan bip ni na bo to nga mo ai gupta sabele mo midange mo pur ni lavin crystal cross chuang tu de chuan he pathian manifesto mang hian kan rom kan siam tha thei chu karing khop mai Zoram Thar kan malak na he enge ni ngai dan ve lo sha ve to china ti kha kan han zo ve le tu cheni ya I pa ye lo zo ling ka dan lo le nga ale ka bu jek te kan president
tin helai tan po ko lo trong chai to an ho te ko lo lenga ani Zoram kan bol ho lai changa in thian cha in kong mi tak mai mi e kan ni a amara chi thlau thon ka lo ni lo kan ya Zoram Thar ti helai lo sei lo khiam ani thế thì cần cố gắng cho nên mình tắm ta cần sửa phá cho nên ngày phi năng thì cả lao mong ốc cái tiền đi bảo bộ cái hiệu nghe à mà rồi cho ngày phi chỉ tu ra này là cái gì thế bộ mà bọn chiang ta kia soi nghe à cho chú lại Zoram Thar đi bán rồi thì cho toàn bộ anh hen là cái soi tin à tan cái trong trái nào bộ cho tiền à mình thế là ngày phi lộ nó tu lên thiếu tụm té lọt lên thế mà thôi lại là hiện nay sẽ cả lỗ trong trái quý tàu anh à in thiếu tụm mà hết tụm rim mà hết chú Zoram Thar hiện chả cái gì cũng mà rồi chú khó về là nít là ở vòng hiện in bắt tiền là thôi chứ bốn nít thế cái chú cái riêng là chọn là vin hun chung rồi cho đủ rồi điều mà mong cái gì cả cái lâu ngày tu chuyên đàn này à lâu đây ngày lại rồi lâu chân tiền khăn vin bây giờ nó sao ta cái này à chatakat relative di turen base tu sei pakat chu ni evo nau teu thei to kan chong amaro chu khovela hen serafin te thi chu kan din thei bi ma wang a tia chu hilaya kan din mun to vel hen ning em ka tia em Zoram Tharina aron clear alo move da na chanin e ngeni serafin te deu tho kha aron project ni ka ya acha hi ka tia le la ma chan du thu sa ma ni ma ya amara chu kha kan theng theng em te ro chu zawhna chu min ka ya kan rama hian pathian khongai na zara tuna ram throi tu thatak tak min pe pe lama hian he aya Zoram Thar hi chu apiang theng ti be se na lian tak keima kan nei wang te po e alo ni kan ram siam thatur hian be se na chu kan nei ni ta chuan mishing chu base na kan nei lo jong kan ni hawani abik takin politics ate Kohhran ate ponia ani le chung lo a engma kan ni le chung lo tiam min base na ni to lo jong that sok nei lam lo wani chunga chan nang man ni hemi Zoram Thar ho hian pathian kai suai na in bulron chanin ta chuan a theyang ti base na ram mi puya in ron siam din ka sia mo hei aya tha hi ramro rel na po khotla nga po Kohhran nga po a om thai sim sim mo kan ram hi siam thada nga ya kan seveka siam that zel po nga ya chumeta na nang ni in thok te po hi lo mong khopin ke sia kan ram thalai te kan tho ngai kan har nga ya be se na nung nen tai ma na ne ta chuan ai nga chan chu Christian nge tu ni a Christian mong yan kan ram te kan Kohhran te kan khotlang te kan siam thathe ya chumeta chan na sa zo ka thalai te hi kan chana poimo a kan thiam na te kan theina zong zong hi pathian ta na hlan zel tur le tuna kan hlan ba ka chan la zel tu hian Zoram thalai te hi kan cha pe tu pa ni e ki Kohhran na rawngbawltu le hroi tu te hi tun ai hianin hemi tharau lama tui hal na kan ti don nge ni ma ni indu thoda ma hianin ma kan son he tu ling ka ya media wangte thil sang sang awangte hian Bible te kan chiat tlema tin pathian thu te pokan pongai thla ani mai ma se ai ring zok tam takim ani nu na hian ami sumi ju ne le to chuanin rawngbawltu te tran na sa te hi amai ka ti tir ko te thil ti bung khat cha sari le chang ri da mi kha chu de chon ka thu he tu te niang khovel to khleng point ka thu he tu te niang ati kha thu he tu ni tur hian ka du ber kan zir lai te hi chu missionary kherlo po bi jong Christian jong so kan kan ti tur ani a mission feel a phe chon thu he tu ni hi nun han na ni wangin chu ti tur chon ka fui ber thin kan lo net to ka an chi bai la mun tak min pe a ta na so zero zero se kan van lo ve o lal pa ni rawngbawlna ma som zero zero se ka lom le me le接住种种点么啥因，龙图跟石头走啊，跟狗神摔度的，跟kawmna张啊，跟胡错讲住，跟ram hi a ve om ani ti le chan angai ni ti ni a，不别人的水个流入可住，dik na te，rin om na te跟特参啊，不罗分的水啊，
sum de kan ngai na to mema politics kan lo khel dan te party kan win pe dan te pathian du lo zong ya kan ram hi a local na sa to tu awangin tu na ya lalpa in Zoram Thar hi amma min ko se sak ani ti kan re ani chung koi ni ron ko honga thil dang ek ma boy pui phal lo kan na me sha ngai lo party po ni lo kan ram le ngam dam na tur tu na hian pathian da na mi kwai sen lalpa ta na ding ngam tu le pan tu na min pe me ka Reverend siang khanin Zoram Thar chu du tha sam ani a ma se hwai sen kan mamo em do na pathian ring tu te kan ni a ring tu te chu amata eng kim chan mo khongam tur kan ni a chu wang ke ni po chu tiang tur chan tu na hian ma kan na me ka independent in anon ding chhuak do na mi som li pathian tan bom ron thung tur bible symbol amang tur anon ding chhuak do na chung te chuanin in chungchang na an mamo em chu tiang tur ko chon mi pui te kan thin lung te thiang ding amata na pen chuak am turin kan som du chewa tu na kaushan na kan chungchang na te thu pui kan man ram chulal pa ta ni kan ti te kan shoi tu tingi pon hei political fields a khoi tel an ti ni chuwa chang politics po hi la ram tan kan hau le angai to a dali so krista tu ang zo kan ram ro re na kal thena turin mo phur na kan nei ni ti shia in kan ram le kan nam dam na turin lal pa sau than ngam turin viewers of sum te kan som du ani lal pa ni zawai ma som cha ro se